Tukin July ni 26 sanghnih 25 a ni a tun zing karah hian Chhingchhip veng branch yma y section ten thlanmual kawng samfai hnatlang kan nei a ni hei Prema te Chhantuanga te Hmaa te Tluanga te hei hnatlang tha khawp mai a beisei phak bakin tunlai chu kem a fuh deuh aniang zing zing thaw pawh kan harsat lo tlang in inkaihthawh pawh nuam khawp mai e pi mami pawh hei a kem chhuah meuh chuan rawn hna tlang nghal awk mai lawm chutiang zelin nula chhantei te pawh hei zing veng vawng dar sarih la chan ve a rawn chhuak a ni hetah ei la zo lo mi mate hei ni zana lam lama changtunu hero a ni a tukzing thlengin a la amen a hei hi sensiari sensiari film a changtupa kha va ang ve hei pa hi a cher tawh hnu kha va ang ve hei hlimah lo hawi teh. E che tha khawp mai hei kan section leader pu rema a ni a tihian e hei Freddy pawh a lawn sang khawp mai e nia in lak zui loh chuan a tih khaih a kan ti sang lel tawh a ni he. Nanpui leh Pu Zawhmawia an lawn sang khawp mai chhak lampang hi Faithawm kawng kha a ni a Faithawm mai a inkar kawng hei an tih tawh chin en thlang e hei hi bawlhhlawh paih motor in ti hian paih leh vek tur a ni dawn a zingkar hnatlang ah chuan an thawk chak khawp mai a lo hnim tawh khawp mai a ah en aiin a lo hnim a. Khu lamah khuan a thenin thingpui te an lum a kan nula thenkhat te nula mamawi te mapui te ho te thlanmual kawng a ni chhak lampang hi kan sawi ang khan Faithawm kawng a ni a a in kawng chhawng thum lai a awm ni het thlang lampang hi a ral dan kawng a ni a hei bawng chaw hi tam tak a bawng chaw hian ah a thi har bawk si a bawng chaw hi hnim a ti chak khawp mai a hei khi tih tawh dan kha a ni a tiang khan thlang lampang hi a ral dan kawng khi tah chhak lampang khi thlanmual kawng hei zingkar tlang in ko hi ah huphurh awm thin khawp mai tun ang laiah phei chuan mi kan buai tawh bak a zanah te kan meng rek an tho har thin bawk nen thalai te inkaihthawh te i har a marawh chu sawi ang khan tukin zingkarah beisei ai tam kan chhuak a section ah member zawng zawng te In zavai chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a a ropui khawp mai kan huphurh ang aiin kan zo hma dawn e darkar khat bawr velah hi chuan kan zo mai in kan ring hetiang a kan thawh that chuan ko ba a ni hei thlan mual kawng a ni tih vak ngaihna vang viau ang helai sang hi chu umm tunah tun dan angin kan la chhunzawm leh dawn a ni section hnatlanga naupang ber awm awm te a ni a ni hi kum kum nga aw a kum nga na kum hi fel khawp mai a hnap tlang dawn a tia rawn thawk chhuak ve tlat mai an zo tep hnap tlang pawh an rawn kal belh zel a pahnih pali pa paruk pasarih pariat kua Hmang bangah khuan bawlhhlawh paih motor in tunah khuan paih mek a thenin an lo load a Bawr te hi an pe lawk dawn ni umm tlang kan zo a rin aiin a hau tak reuh khawp mai a paih ruh leh vek mai vangin a tlang zawng zawng hi mi 26 vel kan ni sawi tak ang khan tum dangah hi chuan inkaihthawh te hi a har thin a tun tum chu gospel camping kan khaw lamah neih a ni a hei hian a thawk tha khawp mai kan member te camp lut an ni fur a an tangkai khawp mai. Hei hau tak lai tak a ni sang khawp mai a leihlawn nen beih a ni a tak khawp mai. Khawvel thim zingah hian khawvel eng kan ni a, kan leng zual zel ang Lalpa Kohhran hote ram chu a chhiat lo nan. Nia camp chhuak kan ni khan hnehna kan puang lawk dawn mai camp chhuak deuh vek kan ni bawk a. Nia ti vek chance an an hawng leh hlauh mai tawh ti zawng kha teh se. Aw sertel.